Mipa pakhat wheelchair thureng chu ziangziangi chuan a en len na hmang chuan a en thla char char a secretary chuan lo hmu fu in a lo hau a tlan chhiat na lamah a in thlak pa mal chunga ngat mai chuan a zuk bawk thlopa a ice cream ken lai chu ala ti bu zui a hlau thawng lutuk chu le hoipa chuan a tlan chiama electric bana a in tauh chawra a tluzang thal der mai ani hi comic ziak ve thin ni in fu group fapa fu si hana chanchin vel chu romance comedy series atan alo siam thina en tu le ngai hlutu po chu anei ve phian chu wang chuan a zui ru fo thin alo ni amutui lai takin a bosin alo khol hara office a kal ngal turin alo hril atlan phei ngal a scooty chu a khal chak ve lutuka car pakhat hnung chu awa su chawr si hanate car alo ni le a secretary khan alo buai pui wata en thlatu a chuan lo puin secretary chuan police chu khol atum tamai ziangziangi chuan alo dang ve thung si hana po chuan secretary chu kovin ziangziangi chu kalti ri mai tur chuan alo ti si hana chu fela ti hle Masia office awa thlen chuan a comics zia chu an chanchin be chan ani awangin si hanate chuan khin an tum thu an lo hril chu lo ni in an khua mi ho saber chung kwa an ni bok si a apu chuan a hlau thawng hle thlahnih hlo ala pek lo chu ziangziangi chuan alo la dil le ngal an in hau chhota a an pu chuan si hana be chanin comics ziak turin alo ti ani ome mase a hming tak tak chu alo hmang ro si a an buai zo ta ni chuti lai kara apu chu anupuin mi padang san dai hin a fasen lutuk mai chu ala hnu chhia zui a khongai vele chhawng hle a yanza anei chhun liao liao chu a peta zawk ani si hana hmutur chuan company a chuan avakala ventu la chuan lu alo phal lo na sa kalokal fo thin kha chuti khati ti in dot dot chuan a soi chiama mase a the chuak dai a hnu deuh chuan delivery girl ang chuan ron in thuamin vengtu chu a thil ken lai chuan a vom thuta lefa chuan a chuang hman hlau mai chhawng na chuan si hana te po chu an lo om nge ya mase guard po khan a ron thleng zui ve ngal ziangziangi chu lo su palin si hana mala tak mai chuan a buk le don a chair chu lo ti vir zokin chhuata zawk chuan a tlu thlor mai si hana chuan a kut chu lo pe in a kai thowa chu vele gar chuan punolin pona chuan a the chhuak le dai hozok mai tur chuan an hril non le mase ala hodu big chuang thak naw parking a chuan si hana te chu alo chang le run mai cctv atang chuan gar chuan alo hmureng si a awrin na hmang chuan alo aw vak vak a bi ruk duk duk lain kar hnung chu alo in hong hlau mai chuta chuan atom bo ta dai guard pa po chuan awazong hmuta si lo chu mak ati ang reng hle kar chu atlanta a ziangziangi ero chu a che thangam to lo la ui thailand atanga chairman ta na an cha te nen chuan an bok tlang far mai a in an thlen hnu chuan an in enkol tu chuan la ui chu azuk la dona ziangziangi helmet kha alo khum vun mai ani ero chu room lama han lu dule man dai to si hana ruma tak mai chuan alut fule ngal ani lo autum chu akawa hupsak wata anma ni khin an tumna chu hnukle sham tur chuan angen si hana chuan alam a hme rik tak volvola chuan va chhu sakatuma anin bo bedroom mai secretary chu lo lutin alo meng pharna samaya si hana ni tongri chu hria in atir chhuak ngala ziangziangi ero chu aruma chuan ala om tir mase ani chuan si hana chu aruma chuan alo kalchil ta tho a blind date tur a hmu du lo awang chuan alo hawa nupui nei ka duri lo ka ti to kha si hana chuan alo ti le tlat inu le pa ti an boral to a ipula atar to bok si nupui ine vat vat hi itana thaberani milar ani a an hausa boka itan chuan ani hi a thaberang atile zungzunga blind date ka nei du lo na chan chu he nu wang hi ani ti in khuma ziangziang in lukhu phlun mai chu awa hlim lang vek kabial nu ni hi ala ti zui
ani chu alo nui topa hetiang mi hnuai hnung lutuk tih hriat ring hi i nei thei ho lowang alo ti le chuan ziangi chuan lim chu a chang chhun zawm ve ngal vata sihan anen chuan indu le in hmangai ber awm ang chuan langder velin a wak der vel vak vak boka ani chuan arai emaw in a then a rim hle chutia ani laka a puita ka wang chuan khinan tumna pawh kha an hnuh let ve mai a be sei deuh ani mahse a rin ang chu alo ni ho lo in atang chuan an pai chhuak le nal atuka chuan chairman chuan sihan ha chu alo hmu ve thunga zanlama thil thleng te chu ani ka tangin alo hre to ani thil om zia soifia tur chuan ati sihan chuan thil sha swal pala omani adam that lo wang mai malani e arai lo alo ti lai mek chuan ani chu alo inrol vata monu tan chuan chung ko om thei deuh lo chu an that lo thu lo soi apu chuan tunge chu eng chung ko mi le sangi ani ka hmu ve du ania alo ti li a yan group chung ko fanu nia ti in sihan chuan dot a soita ringot a chan chu yan group nei tu te hi chu france a om dei an ni awangin china a chuan an lo let ngai lovani ani la chuan zirawi ringot chu alo fakmoi ve thung apu ero chuan chu nu chu hmu ve ka du ania lo hruaiang che thlathum chhungin ka ai o tu tur thlan fel ka tum bawk ani chu in lo hredon nia ti in a hril hlawm hospital ah chuan anu dam lo chu ziangi chuan avakana ani chu alo thapluam mai adam thalo zuale muti in amang ang hlia ani drama khongai thlak deuh mai alo en wang lek chu lo ni in afanu chu bialpa ne vat tur chuan alo hril le chuti lai chuan secretary kha alo lang nola contract ka in hual pui tur chuan an lo som ta ni arem ti chuan akhin don lo mai ba ka lo manatan poisa tam tak a pe don bokani mase dota mi bum chu thati lovin ziangi chuan alo hnar tlat chuta si hana chuan kanin she chho zelang chu dot po alani lo mai thei sin i comic sa po khan kan pahnia in ngai zong angin izia kha kanupui hwa lei om chuan kha aya chiang khan izyak chhuak theianga shalpo akal le swal ngotang ti in a thlem le ta a anu dam lo po chu in enkol na thaber ber pek atiam bokani ngun taka angai twa hnu chuan ziangi po chuan chu rot na chu apom pui ve ta a naktu ka karwalin kapu muturin local veang che ati ero chuan a hu phur hle a chan po apu chu mi hlo om le khir tak ni a mi ina a chan chin an soi thin wangani atuka chuan apu ina chuan kalin alo kal hun chu room pakhata an lo ngak renga azam ema wangin ziangi chu azuna chhuak sek mai toilet omna an kom puwa chuan vakalin a let le lamero chu room alo tam to lutuka a khoilai berngi a hre to lova a bota pona chuan va chhuakin putar pakhat la ui phel tum hi awa hmuwa kapu khoilai hi nge main hall mi hril thengem ti ina zota alo chan mai lo wangin la ui chu a phel sak alo phel thiam hne so khop maya apu apo chu alom hle la ui te chu alo pe ve ngala main hall omna chu ziangi chuan a zot le puwa chuan tunge a hmu du chu alo zot let ve thung full group chairman ania kazam lutuka a khiran ti boxia ti in a hril chiama puwa chuan zamsu meche fel takini hi angai na zong tak ini shimang solaya son hol chu ome ti in alo ko hmuta a hnu deuh chuan chairman po chu alo thleng ve ta puwa kha alo ni reng mai si ziangi chu a zak hle anni berla chuan yan group chung ko fanu thalak chu lo entirin ziangi ani a rin lo thu te alo soi ma se ano panlai thalak alo ni hlawa tuna la nula ani to awangin ani lo ani ti fin fiangai na om ta lo chuta party abwa sai tura chuan ziangi chu kalve turin asom le a hnial viauna a som lui tlata wang chuan kalve tur chuan alo rem ti ve tange an ina po hotir talovin si hana chuan ama ina omve to tur chuan a hrila
midang laka film khur an ngai em awangin chhuak tam lo sela adu ani ziangi po chu alom hle a chan po eile in le bil te chu a chawi ngai don lo tlat si hian a in chu a lianin alo ro pui em mai le ngala in enkol tu la chu alo nga na ro e ani nen ero kha chuan anin kar a thawak lo ti ziangi khan a hre thiam ngala si hana soidan chuan apu in fa atana alak ani ome thisena in somna engma an lo nei lo ani chuan han eidona luilam sa tui hnai tak tak a be sei lain thlai hlir an lo chhop chu alunga oi lo hle si hana chuan engma kanin kara om lova chu hrerengang che dil chhut lutuk le beng chheng deuh hi ka ngaina lovania kei ang hi ei ve tur ani bokang thil soi lain min lo pot chat tur ani lo bok ati mek lai chuan ziangi noodles sa chu alo thleng chia a ei chui ngal bora rim chia an lo tina sa rule number 4 chu abo chengal ta phot ke chuan rule pakhat chia ka nei min thlak dang lam tum su ti chau hi ani mai comic satana kamamo la khom tur chawa helai hmuna lo om ve ka ni hi alo ti ve tlat contract kan siam kha ibo chhiat chuan ka khing che ni mai si hanan ati po in ipu in kanin hwal emo ati vek to a contract kan ti top chuan engtin nge iti bik chuanang keima ang chia midang anom to don silova ziangi chuan alo ti ve ta thlat maya alo a bik ha ulo mase anin enkol tu ho tu ber kha ani khan en thla turin alo min fel diam to alo ni a ian group fanu ani tak lo nia a hria thu chu va shilta party na a chuan engtin tak che angmo room nuam le zau tak an pe ka wangin ziangi ero chu hlim hle a abeng chheng chil chelin a thoveng em ringut mai ani imbual pala chuan azai vak boka a har lutuk chu a tlupal si hana chuan a taprisha in awangai vena korruakin alo om si chhuak vatro ti in ziangi zak lutuk chu a tap lo chawani si hana po chu a zak ve tho atuka chuan party kaldona wangin stylist te chu an ko saka angal hmul chen chuan an po fai sak kel mai a hmel asam le a kor thleng te chuan an thlak sak vek buka ama po chu a in hailo chawani party na hmun awa thlen chuan hmeichhe nal deuh chu an lo om thap to a tungi ani an hriat lo awangin hmeichhe pahnih chuan wine ten lo ti buak khum vel hmeichhe pakhat lo kalin alo chan vata ani chu lemchan thiam tak si hanani ina afak em jirawi nge mai kha alo ni ziangi chuan fel ati hle a jirawi chuan ishol hi abal vekani hi ka shol zo khi bat mai ro ti in friends tonga mimol kani ti in zia na hi alaba tir zui chuti lai chuan si hana po in ziangi chu ama chawa ani le mi hausanu ho bula a chetla tur chu angai twaru hle a miril ru thalo tak an ni hlom ti a hrevek si zaktaka an siam chu a hlo thon pui ani ber ni fui chuan mi zong ma a chuan ziangi chu ko chhuakin tungi ani ti te chu a hmel sha tira ma se shola thuzia kha chu a umzia alo sheve ni ngei turani alo or chhuak du bik tlat lo yan chhungkwa te chu anom na a hlat em awangin an fanu ani le ni lo po chu tuma chuan an hre chiang lova ma se gold digger satlia ve mai ani chu ani chuan a ring tlata ziangi chuan a wine ken lai chu jirawi kora chuan a leipal lui ve tangata ani la chu alo duai bik lo a hmaya chuan a wine ken lai chuan alo thele sak ve bok ziangi ero chuan an bula swimming pool a chuan anam thlata dai mai anui zui vak boka zirawi ero chu a hu zor vek to ni fui chuan ziangi chu alo hauta a ami khwal som te laka a che dan chu amoi lo ti in a soi sel ani ma se ani la chuan alo hlau bik der mai silova an ma ni bulchan masak ani thule an phu tok che ani thu soin alo chang ve mak mai si hana te po chu local ve in anupui hwal thlawang chu alo hau ngal vat boka an ho san ta dai
Mahse an rin aiin ziang kha alo fingin alo kol hrawng daih mai a mi hmusit leh nuihzat mai nih kha alo tum lo ve bur ani a hmaila hu deuh chu in la fel deuhin sihanah chuan alo hruk fai saka ai hritlang ala alo ni a ni dang zung aiin sihanah chuan a ngaih sak thar ta reuh mai chu a secretary pawh chuan a fiam leh zuk thin ziangi khawsik lah chuan nu min kal san su aw tiin sihanah kut chu alo chelh bet tlata hritlang khawsik satlia ani awang khan a tukah chuan a thodam ve leh mai mahse sihanah chawk chu alo dam lo ve leh thunga ziangi khan a hritlang a kai alo ni awm e contract kan zia khan kar tawpa ni bik ruat chawa a chhung te a tlaw thei ang ti ani a mahse doctor in lo kholin a zin bo daih dawn awangin a nu dam lo na chung changah hmu lawk a duh thu alo hrila damdawi in lamah chuan sihanah pawh hriat tir lo chuan a kal ta ni zirawi khan lo hmu fuhin a zui ruta a leave ah an chuan dun lai chuan ziangi chuan alo hre ruk hiau mai room pakhatah hian lo changru in alo nang chinga hei milar zirawi kha ani hi tih na au vak a thlalak sak ngei tumin chung lai vel ami te chu an lo pungkhawm ta luai mai a chumi hlan chuan anu te chu ava kan zaih anu chuan damlo pakhat awmpui alo nei ve a a hming chu chuwa ani chu games khelh nuam ti em mai alo ni a ziangi nen chuan an han in khelh siak leh ri ziangi chu a rin ai deuh chuan alo thiama a hneh ta lo thiama ti em awang chuan khelh chhun zawm pui zel a duh thu sawiin chunah chuan wechat lama in friend tur chuan a sawma i khelh thiam lo em mai ka khelh pui pei tawh lo che tiin ziangi lah chuan alo friend duh der lo sihanah lah chuan alo khawl chen tawh a elevator ah a chuan dawn chuan a kilah chuan pa pakhat hi alo thlureng mai a a bulah chuan damdawi alo darh nuai bawk lungphut tha lo ani tih hriah in damdawi te chu a ei tir ngha zung a midang te pawh chuan an lo boisawm chhun zawm ve nghal engthawl deuhah ina ava haw leh chuan sihanah khan alo nghak run tawh a an contract dan bawh chia a hriat lova a chhung te alo va tlaw awang chuan a lawm lo hle inthiam lo deuhin ziangi chuan emergency ani thu leh a thlen nawn tawh lo tur thu te chu a hrilh zung a kapu birthday a thleng tep tawh a naktuk chu present tur min lei pui ang che a ti chuan ole tiin a hauh hrep awang khan a rilru erawh chu ana deuh a tukah chuan bazar tura chu an tum lai takin pawn lamah chuan reporter rual ho hian an lo chang thup mai zaurui chu damdawi ina an hmu awang khan a rayim tih leh a fa a payim ni tiin an lo zawt an inkarah engemaw awm angin alo tlang thang nasa thin si a an inkawp ngeiim tih vel chu an lo zawt fia ani ber engmah chu tiang thil hriat ka nei lo tih a sihanah alo chan ve leh chuan ni e thil hriat sual pal a awm aniang ziangi chuan alo ti ve zung a chan pawh amah kha zauru i midang hmuh tir tu kha ani tlata nuam lo a ti ve ni ani chuan nang leh sihanah te hi an lo ti let ta daih mai kanupui hual ani hi tih leh fawh chu alo rual ngal chutia sihanah alo fawh thut awang chuan ziangi chu a lunga awi vak lo mi in an fawh voi khatna ani tlata chu thu a hriat chuan sihanah pawh chu a nui deuh suk a bial pa pawh ni lovin a first kiss a lak sak daih mai kha a ui hle ni secretary lah chuan nang chawi ni lo boss pawh ani ve tho alo ti nulh sihanah chuan alo milh rum leh khup mai media ho chuan thla an lak sak nasa si a ziangi nu in alo hmu ve hun chuan engtin tak ngai ang maw chuti lai chuan chairman alo kal ve ta a an chanchin vel kha alo hre ve chu ni in anin ngai zawng tak tih lan tir nan eitur te chu an lo in bar ton vela engmah harsatna thleng lo ang mai chuan an lo lang der ve tlat an pu pawh chuan a pian chamlum na a kal ve tur chuan a sawm dun le zaurui erawh nufui bulah chuan alo tap ve fuia ziangi wang vek ani tiin a puihna chu a ngen
ani ero chuan awa pa te chhiat vek na tur le mual pho na tur chu alo ngai to ve char char boka an pu ber pian cham chu man tangkai nge an tum si hana ero chuan jang jangi angai to chang chuan alo nui chhuak le fur fur thina secretary la in alo kap le zeu zel bok chutiang bokin jiang jiangi po in angai to le fowa azak thei hle zote pakhat nuan nuan ti a hming a phua sak chu si hana chuan alo pe a comic zi a zote hming ang cha cha kha ani si hana chuan a pho thu ta wang khan ngai dam te alo dil boka jiang jiangi po chuan a thina rim to lo thu lo shil zote kyu deuh a hmu awang khan a hlim hle to ani si hana la chuan thla alo lak ruk sak peka jiang jiangin a phone chu va thuin a han ena amani lovin zote hlir chu alo ni sia a hnuwa alan na chuwa omve chawa a en thleng lo hlau chairman chuan lemziak angai na tem awangin a pian chamlum puinan lemziak moi le hlutak le sak tumin art gallery a chuan an vakala nufui po chu alo om reng to mai Mr. Go lemzia te chu an pu chuan angai nat bik em awangin a zia sa pakhat che alo om to chu alo le khal man tlat mai alo ni chu lemziak thiam Mr. Gu chu jiang jiangin elevator a alo thu reng dam doi awa peka a chan him ta kha alo ni alo la sheve reng mai hei hi ibial pa im ni tia a zo chuan do soi she in ani lo thu in jiang jiangi chuan alo changa awa thave hei hi ka tupa ni hi ani po bial nu ane bik lovasin Mr. Gu chuan alo tivata si hana ero chuan kapu ilemziak le turin kan lo kala ti in an thu sui lai chu alo pot chat wat apoi hle mai lemziak sa ka nei to lova ma se kanun na chan him tu ania wangin jiang jiang wang liao liawin thil pakhat chu ka ti sak theyang cheu alo ti ta hlo mai hokonga chuan si hana chuan midang bula kanin lai chi na sui pop pop zel to su ti na hau chuti lain anu chuan alo khola damdoi ina tlo turin alo shil thil omdan zong zong te chu anu bula chuan shilvet chu adwa ma se ani ero chuan news lam chu alo la en lo nge an chan chin te chu alo la sheve me alova chu fel ati thu le awm lo po a in kol thin thu te chu alo soya choi chwa pui tur chuan alo ngen dai mai si hana ne na an chung chang po chu engma a soi le du talova chu le si hana te chu in hmu in jiang jiang chuan a in hmel sha tir to na ma se ani chu in shesa to nang hle a enga ma chuan anin el ngal em ringot boka wheelchair mang ve an ni boka wangin anin tlan siat ta vel chuti lai chuan si hana chu atang khop maya a chak ta ngei bok ma se chu ero chu ke in alo kal thei reng to alo ni a hliam te chu alo dam vek to ani thonulin akal hota nak si hana chuan akut wheelchair a anor na chu na ati thua soi chu la jiang jiangi chuan alo en sak wat bok angai sak adu awang kha ani renga alo nu vur damdoi te a hnoi sak lai chuan rin ai de hin dam lo en kol i thiam don riau alo tia in ai hin damdoi ina kanu kom pui hnem zo klata lom ti in jiang jiangi chuan alo chang a khongai ta dewa lungai su inu chu adam wat mayang tina hnem secretary kha alo lang vele thut zela duang poin an ti thalei theilo chairman pian cham chu alo thleng ta a sombik te po chu an local thahle jiang jiangi wain ti bo khum lui tu te po kha an lo tel veli a pu ber pualin no te chu an dom ho ni fui chuan in lamak that tum deuh chuan party boy puina na a ha zia te present a le sak that zia te chu a soivul chu ka si hana le jiang jiangi te chuan engi an pek ve don ti te alo zot kher bok present an han pek chuan Mr. Go kut chhuak sila lo ni a lemzia kha chu olsam taka pe man chi ani lo awangin chu zok chu ane sa alo pe ani chairman chu alom hle a chan po voi tam tak sil chu le alo dil to thina ma se asil siam chhuate chu shal a phal ngai lo wang ani
ziang ila chuan a tong kam thiam na mang chuan a pu chu a tilawm hne saw ro pui bawk si a chuti lai chuan chu chuwa kha nal dewa in thuamin chulai hmuna chuan alo lang ve nol mai ani hi chu group nei tu fapa alo ni renga sumdong ho an ni awangin group aio in chairman piancham chu alo lawmpui ve ani chuba ka ziang chu adu ru ve deuh bawk nen si hana nena anin lai chin dan te chu a sheru deuh boka min theina hun tha tak ni in a hria chairman le si hana phalna thlapin ziang chu a lam puya ma se si hana chuan a thik ru hle thung reife an lam hnu chuan si hana chu a hmu tak mai lo wangin ziang chuan nuam a ti ta chia lova lam chu du tokin a zong zui ta ni si hana chuan a rooma waiterin alo pek zuno chu alo dom meka damdawi an lo pawlh ru reng mai chu lo ni in alu a hai ta thut mai chuti lai chuan zauri chu abula chuan alo kal chia bawk si hana chu a thlem kwal vela chutia nom dun lai vel chu nifui khan chairman chu hmu tir ngei tumin a rooma chuan alo hruai ve mek bawk ma se ziang khan room chu alo hawng hmasa hlava zauri kha alo hnek thal der mai alo ni an pahnih chuan an lo awm dun ta si an puwa pawh chuan nui vur vurin a tupa te pahnih chu a kal san zui ta a nifui te plan chu a flop ta tlat mai le atuka ziang i alo har chuan si hana khoma alo mu der mai a si hana la chuan I tong vaina salutuka si han ka du che te lo ti vel alo ti chuan a zak hle a oi om lo e mai chutiang ka soi lowang alo ti ve tlat si hana po chu anui vurvura ziang I chu adu to ti po a in she chiang hle ziang I po in si hana chu adu ru ve to in a in she tho bawk antum anga thil akal tak si lova chuan nifui le zauri te chu an lo in hnial na samaya thinrim devin an lo in mo pu ton si hana po in adan siam te hnuk dokin ziang I ei du chi te chu ei tir a phal sak ve ta a ziang I po chuan enga tinge ike hi hetia om renga ti in alo zota kumsari liam ta khan car accident awangin na takin ka in hliama kapa phe chu aboral nge ni ti in alo chang ziang I po chuan a khongai hle a nakena chuan nangma in boy pui ngai to lovin keiman ka boy pui vek tuang che alo ti ta top secretary chu lokalin US lama changin thu thar awm thu alo shil kumsari liam ta a car accident chung chang kha thil fel lo om tlata sha in si hana chuan arukin alo chui char char alo ni a anrin ang che in accident satlia chu alo ni hau lo mai chu thu a hriat vele chuan si hana po chu wheelchair tang chuan thovin ading ta hluai maya a ke chu alo dam fel der to mai alo ni ma se ziang I chu shil an la du ri lova evidence te la turin US lama chuan kal nga la tum bawk ani thil ei tuam lai chuan secretary chuan si hana chu sumdon na thila US a azin thut thu alo shela a thang bo hlan chuan company lo encall turin alo la shil zui ziang I chuan a hupur ngang mai lalna le thuni na nei chak ta reng nifui chuan si hana om lo hlan chuan a hmun ol CEO ni na chu lwa lo tum ve mek boka ma se ziang I zok chu si hana ruat kha alo ni bok si outsider tan chuan he hmuna thuthi arem lowang nifui chuan alo ti tlata ma se ka pu in chung ko member a min pom vek to alom ziang I chuan alo ti ve tlat engemaw har satna le buaina company in lo tok sela mo phurna ilangam do nem ni nifui chuan alo ti le a ni e engma ton sha chu kala nei haulova ma se board member te puina zara ka in zel thein ka in ring ba ka har satna ka nei po in nangma min pui zel theyang chu tiro ziang I chuan alo ti vele engat mai an pahnia chuan tu zawk nge CEO ni ang ti in thuthluk na siam na turin an ban chuan phar hloma ziang I zawk chu an lo du deuh vek mai si nifui mi zia chu an lo hre hne saw hlom to boka
pi beratan chuan an lo du vak hlawm lo ni ngei tur ani mahse nifui chuan ziangi chu tih mual pho chu ala tum tlata chu group manager chu lo kalin an building sak mek ka an hman full group ina an supply material te chu a hman tlak lo a quality a chhelu tuk tiin alo complain vak vaka an tho ho na ti top adu thu le zana dum nan million somnga piturin ala phut zui mahse manager chuan full group CEO ani ti a hrechat mai chu ziangi chuan makati hle a kan lo en chiang photanga nakina kan sui ho le don nia tiin a thla tari a thil dik lo engemaw tak chu om ngei ni in secretary nen chuan an hreta ni engtia hmalak tur nge ni ang ti a si hana chu an tum mek lai chuan chu khalo kalin an harsat na to la ya chuan pui a in huam thu le a ru let na tan a du ber chu ti sak ve turin alo ngen ziangi po chuan ramdanga zindai si hana vakhol boy vel ai chuan ti in alo rem ti ve mai chu group manager zawa chu kovin media hma a chuan thuam zia dik tak chu an zot fiata a ani chu nifui hma a chuan thingthi in khongai takin an ni hi tiboi turin min ti to su ti in chung thil zong ti tir tu chu nifui ani thu chu a soita veka nifui po chu a thinarimin a sak kher mai chu khan manager chu alo vado palo ni a manager chuan bantir lo sham tura lo ngenin media hma a chuan nifui ni dik tak chu pho chhuwa alo tiam ani chung thil thlen nu chuan chairman chu nifui laka chuan alung oi lo hle a vice CEO ani na tangpo chuan chople chilin a ban ngal hmaka nifui ero ziangi wang vekani ti in a thinarim zwa sau chu chuan lom thu soina tan chuan zandria kilpui turin ziangi chu asoma mundanga e chwa chu mi in an lo mu a hlo bok sia wangin si hana ina chuan e mai chu ziangi chuan a rot an e mek lai chuan si hana zin po kha alo hota a anin mil lo ruk na kala yin zandria te chu an e ho ziangi e du zong te chu anin sha the sia ka chu po chuan ziangi nu hnian atang chuan alo hrevek to theite te chu ziangi chu baratuma si hana lung oi lo hlavin ziangi chuan a kutala in e atum minlo baro si hana chuan alo ti ngut nangma khan e ve mai la chu chuan alo ti ve bok in hwal kan nia hi chu kan ti dan fo thin ani nang chuan i hre thiam ve lowang si hana chuan alo ti deuh kher engkim maya chuan a che thazok ni chu an tum ngara ziangi zok chuan alo ning hle chu ho nu chuan si hana chuan ziangi chu awa bia a alaka lung oi lo na aneyem ti na wazot ani chuan in ngai zon tak adu to thu chu alo hril ta top mai si hana po chuan tuna tang chuan contract kha kan ti top ta e in hwal tak kan ni ta alo ti ve bok zana po chuan an mutlang vera na si hanan muhil masaro kalau enang che ati chuan ka zaki ka muthil thei po ka ring lo ziangin alo ti ta ka chuan si hana po chu amai mi ching der ta vela ziangi ero chuan alo kwa ve thung comics azia lai te chu amumanga chuan a muleta si hana chu a pasal tur tak alo ni tamai chu makati in alom hle anu chuan lo kholin ake zente nupa an lo sin thu le zandra ei ho an du thu te alo shil an ni chu nupa phakar tak mai an lo ni a an ni dam lo zok po chu poisa an puk tir cheng zanga lek chu an lo hrehlura ziangin pasal hual hausa deuh mai anei ti an lo hria ta wangin an zar zo ve ngei tumin an lo kalani ziangi la chuan in poisa kan bat kha apung nen ka rul le vek to cheu in thil thati in hrelutuk alo ti hmuka thinrim deuhin an hota ni anu chuan si hana nen chuan anin hwal takem ni ti in a zota atira kha chuan adir mai in kanin hwala mahse tuna chuan kanin du tak to ani ti in anu chu thil thlen dan engkim a hril ta veka anu po chu a hlim hle a si hana chu hmu ve thuai a du thu te a hril
anu te te chuak ta khan si hana chuai ina chuan an lo vakal chil le peka ziang ziangi alo ho man hlo an ni ero chuan an machine siam chua pakhat chu si hana leitir an tumalo ni masi an ni chu anina tangin an pe chuak dai ziang ziangi chu yan group fanu ani lo ti kha an shave kur box si a an ka an vai chuan thil poi tak a thleng don tlat ni in a hria a ziang ziangi chu a hlau thawng hle Chairman bulala khan thudik tak an la hril ngam box si lova si hana chuan ziang ziangi nu chu a hma lama vatlo ve nge chu atum ta ni atuk zinga chuan anu te te nu pa chu an ina chuan hna thokin an lo chhor dei mai lo ni a ziang ziangin a hmu chuan makati hle ni fui thil ti vekani chu a ring ngala howat vat tur chuan a hril a hlo thon ang nge chuan chairman le ni fui te chu an lo lang ve ngal chata si hana la chu a hmu box si lo chairman chuan ini fui hian i chung te an lo kal thua suya khongi an om ka hmu duania a lo la ti zui chu vele anu te te chuan anma ni chu ziang ziangi te chung te an ni thu chu an lo soi nga zung zunga chairman chuan thil omzia hrilfia turin ziang ziangi chu a hril ta ni si hana te kha ziang ziangi eidu zong lein an lo chhuak dai alo ni a ziang ziangi po chuan engma ziap nei lo chuan a hril ta veka yan group nei tu fanu ani lo thu le mere thei tak chung kwa tanga lo chor chhuak ani thu te a soi chairman chuan engtin pon ti sela thudik tak soi chu a tha zawkin a hria ni amarua hmanna vek ani thu le si hanan thiam lo na pakhat ma ani lo thu te chu soin ama zawk chu hrem tur chuan a ngen bawk chuti lai chuan si hana te pawh chu an lo haw ve ta a apu chuan chung thil te chu a dikem ti in a lo zawt ngal chat mase si hana chuan amarua hmanna vek ani zawk thu a lo soi ve le ngaidam te chu an dil mol mol boka mase chairman chuan ka chaw e mai ka ho phot ange ti in kalmai atuma alung lam thalo chu lo chuak thutin ni kho shelo chuan om zui mase doctor te an ko hnu chuan a zia om chhole tamaya ni fui chu lo chuakin si hana chu hmu adu lo thu le ziang ziangi zawk chu chairman chuan biak adu thu a lo soi si han nupui nei tura kalo nor na salu tuk che kha ka thiam lo vekani chumi wang chuan ziang ziangi hi nupui anga i nei der mai angai ta si a alo ti vela ani mo ani chuan hetia wheelchair a ko omna chan hi i ngai twa ve nga yem nupui min nei tir phet i tumna chan te hi midang an om lo boka soita mai mai la accident chung chang bok kha evidence song song kha bo vek to emo i ti ni mai theya ma se ani haulovania si hana chuan alo ti dai chu mimo pu le don ti na ani mo thil dang boi pui thei po ini lo kha mani po in en kol thei hle lo ti in musit dewin ni fui chuan alo tong khum er mai ziang ziangi po chu ruma tang chuan alo tap chuak ti ti a apu bula chuan thudik tak a hril vek to thu le in chen mai chu antana thabernia a sha thu po chu a soibok si hana ero chuan kapu chu keiman kalom hu ve nge ka hril fia vekang ati po chuan angai lo ipu le he chung kwa hian anma mo che ani ke aya tha I mule mayang ti in chap chung in ziang ziangi chuan a hosan anu bula chuan kalin si hana a hruai thei ri lo awang chuan thupha tia va choya anu chu adam thatlo ema wangin si hana nena an chungchang po chu a hril du ri lo masia omdana tang chuan anu chuan thil omdan tur te chu alo ring thiam ngal maya shinglun hi atoi em ema voi khat ba kan piang to don lo bok mangai tak itong ani chuan eng har sat na po lo thleng sela wai sen takin ma chhon la chan tum ngai mia suang che ti in a fanu chu a foi mol mol si hana ve thung chuan apu chu lo be ve mekin ama thiam lo vek ani thu te chu soya apu chuan atoke hetai hian engkim ti to pang u ziang ziangi khan nang hmule to ngai lo tur che in min tiam to a in khovel hi a sang lu tuka chu wang chuan in koprem thei ni lo hei hi kan ta na thatur zo kani alauti ma se kapu ani kha kadu tak tak asin si hanan alauti po chuan full group ro lo tu tur ini a
nangmah hi ka ayo tura da che katum ani mase hetiang mi hi inei don ani chuan chu arem lawang full group tan hlok na awm don lova board member te pon an pom kherin ka ringlo mangai na nge I career I thlan don I lo in ngai tua don nia ti in apu chuan du thlan tur a peta bur mai hospital a chuan chu lo kalin si hana chu adem hle a rilruna taka asiama wang le mo phurna alak ngam lo awangin minep takani ti in a soya ma se ziang I chuan tuna tan chuan engma chu tiang lampang soipo chu ka pe ri lo mani chawa om ka duani alo ti ve thung si hana te chu lo kalin ziang I chu thil shil tur poimo deuh mai anei thu lo soi chu chuan si han ziang hi itina emo shom taka isiam ani vai chuan ken liam mai lawang che chu sherengang che atan ka omreng don ania ti in a shil non le si hana chuan chairman ni ai chuan nangma ka thlang jok che ani itel lova nun man chu ka ngai tua ngam lo zo kani ti in ziang I chu a shila ani po chu amit tui alo tling piau mai chuta si hana bok chu wheelchair tang chuan thovin alo pan pheya makte zetin ziang in alo en khamini car accident lai khan ka in hliam na sakhop maya ma se kha thila khan ni fui hi loin rolin kapa IC ka wangin kan car brake kha alo ti fail tir alo nia ti chuan atira tang khan ngai that lo na ka nei dei to a ke chuan atira tang khan ngai that lo na ka nei ngal dei to a ni fui I la thei ang bera khan omin in ka chwa san ta ni therapy te lai in ka ke po adam chhowe le maya ma se lem changin kena angin kala om chhun zom ta zelani mani a iwe sakava kal khan kapa secretary hnen atangin kani thilruwa manna ten om tak mai chu kawa hre chiang ta ani ka hring nuna hian ni engmawi tak angi ni a sumte ni na le din hmunte chu kumhlun tur engma omlo ibula omreng hi engkim dang zong a yin ka du zo kani tuna chuan kanin kara eng thuruk ma om to su se min kal san su o ti in asom ta a ziang I po chuan mit tui tla zoi chungin hlim takin alo kwa let ka hmangai che fu si han ti in anin wa zui ta ni president ani don to emoti in ni fui po chu alo phur to hle ziang I chu office a chuan lo kalin fu si han ati car accident na chan kha che swal palwang ni lovin ruwa man na vek zo kalom lo ni kumrei tak kan chui hnu in US a secretary masaber kha kanwa hmua ani chuan data record karami kha a copy alo nei renga akalbo to emo iti kha kanwa zong hmule asin car brake fail wang alo ni chumule atita a ni fui chu a hlau thong ta kher mai engzat ngei du ti in pen drive chu adil ta a vice president ni ka du ani si hanala in engma ni na ani to bok si lova ziang in alo ti chuan a pen drive ken lai chu alo thu sak thut ni fui chuan arab chengal vek boka voina hian vice ni tum chuan naktu ka president ni tum le don asin ifarap thak ve ma ni u nau pa te po engtin ngei tha thei jok ziang in ati tak vaka chuan ka u nau pa tak tak po ani hleinem ani damte chuan he full group hi ka nei thei don lovasin tuna chuan eng evidence ma inei to lo ti in ti thei de win ni fui chuan alo chang let chu vele chairman le si hanate chu room chunga chuan an lo lut ta a anin biak na zong te kha an lo shevek ani chairman po chu ariru anakhop mai fanu angchein kan hmangain kan enkol che a ipu tok ni na le ro sum po kan pe che ni lom ni engtin nge hetiang thil hi iti thei zok tia a zo chuan kumsom li chuang itan rim takin ka thoka ma se company po ka kuta ida phallova min en shangani mani loka he in chung khora lo lut ziang I po ke ai chuan idu sak zok he chung kwa hian min pom tak lovani ti in a awak chairman chuan ngoi makro ni na idu wang mai in mo yu nau pa khai lo tha I lo rap thlak hle mai tuna chang chuan engma nang nen hian in lei chin na kan nei to lowang ipa ka ni to lowa ka fanu po ini to lo boke
alo ti ta hmiah mai a nifui pawh chuan sawi tur reng reng a nei ta lo a au vak vak a a tla bawk tunah chuan engmah nei a nei ta lo kha pen drive ah khan engmah alo awm tak tak lova evidence pawh kha alo bo vek tawh ani an lo chimbawi kual vel mai mai alo ni a mahse a in puang ta hlohp mai chu an van neih pui ta ni engkim a fel chho tak hnuah chuan sihana pawh in ziang ziang hi chu nupui atan chuan a sawm ta a ani pawh chuan alo pawm sak a lem ni tawh lovin a tak takin an lo in hual nawn leh ta ni tichuan chairman pawh in mo nu atan chuan ziang ziang hi chu a pawm zui ve ta bawk a an in neih ni pawh chu alo her chhuak ta a nu pawh alo dam ta bawk a a fanu in pasal tha tak mai a nei tur chu a hlim hle a pu pawh in sihana chu mal sawmna a hlan bawk a lawmpui tu thahnem tak mai lo fuan khawm karah chuan zawng te chu in bun tawn tirin dam chung kawp pui atan chuan an in pawm fel ta ni a tawp ta e.